M story channel ah ka lo lawm leh cheu a, min la subscribe loh ten khawngaih a min lo subscribe leh theuh turin ka rawn ngen leh cheu a ni e. Bible chang tawi te ka rawn chhiar leh ang e. Thufing te bung 14 chang hnih dik taka awm mi chuan Lalpa a ṭih a, mi tihmawh erawh chuan a hmusit a ni. Lost and Found ziaktu Becca ka kuahna ka phelh vel leh chuan a tlan chhuak nghal daih a, tikha chuan ka hla ta awm tawh dawn lova ka thaw veng huai mai. Ka duh dan ngeiin hna chu rawn zawm leh a, a hna pawh tha takin a thawk bawk. Mahse ka lak atang a inla hrang em em a, biak ka tum pawhin min peh hel zel. Ka be dawn tih hre lawk ang maiin a lo inveng hman ziah bawk. Ka thian tha tak mai Delhi tangin hmani khan a lo haw a, zaninah a lo haw lawm nan party siam a, Audrey hruai ngei ka tum bawk. Duh lo eng ang mahse ka hruai lui dawn tho. Hnaban hun chuan office atang ka chhuak nghal vat a, haw turin a lo insiam ve mek bawk. I hman chuan min rawn zui rawh, ka ti sup. Min rawn en zawk a, engmah sawi miah lo. Company kan chhuah chuan taxi lak nghal mai a tum a, ka lo dang vat. I la haw thei lo, tih tur pawimawh tak kan nei a, min zui a ngai bawk, ka tih chuan ka hnathawh hun a zo tawh, nangmahin kal mai rawh, a rawn ti sep. A theih loh, ka ruala i kal ve ngai, ka tih leh chuan thaw chhuak hap pahin, Kei lo midang hruai mai rawh, tih tur pawimawh tak ka nei a, min hrethiam mai rawh, a rawn ti a. Eng tih tur pawimawh nge nei ang? Eng thil nge tih tur i neih chu? Ka hriat chak em avangin ka zawt a. Ka thian birthday nia kal ka ngai a, tha tak chuan min chhang ve mai bawk. Mahse ka la duh khawp hauh lo. Mipa nge hmeichhia? Ka tih leh chuan dil chhut min tih hmel zetin min en a. Hria pawh ni la i tan tangkaina nei lo chuan ka kal tawng e, a rawn tih leh nghat chuan min hrilh hma chu i kal dawn hauh lo tih pahin a banah chuan ka man bet nghal chawt. A tlai tawh si min kal tir vat mai teh ka hmanhmawh ka tih chu tawngkam bin a hmang lo. Thinrimin min chhang dawn emaw ka tih lai hian aw ka pangngai deuhin min chhang let thin a, hmeichhe dang chu ni se min vin hrep tawh ngei ang. He a mi zeza awm lutuk hian min hip em em bawk. I kal theih loh tur thu hrilh rawh, kan pahniha kan kal angai, ka tih leh chuan ka thei lo lawm, ka kal ngei tur thu ka hrilh vek tawh a, a lawm lo lutuk palh ang. Tih pahin a ban ka vawnna chu min thlah rawh tih ni awm fahranin a melh a, mahse ka hre duh lo der tlat. Tunge i thian chu min hrilh rawh ka ti reng che lawm, i duh lo chuan ka bula i kal ngei angai, ka tih leh chuan Ka thianpa Zorina, i lawm tawh em? Min thlah tawh rawh, ka hmanhmawh tawh nia, a rawn tih chuan ka sa pup mai. Kha a thianpa kha ni tih ka hre bawk, a kal lo chiang khawp ang. I kal thei lo, ani aia pawimawh tih tur kan nei, chuvang chuan kal chu inring duh suh, tih pahin ka motor awmna lamah chuan ka kai phei a, a la tang ve ṭung zui. Ka lo kal dawn lo, i bula rawn kal chhan tur ka nei lo, ka hnathawh hun a zo tawh bawk, tunah chuan ka duh duh tihna hun ka nei tawh. A rawn ti ve chang chang a. Ngawi reng khan awm rawh, i duh emaw duh lo pawh ni la ka bulah i kal dawn tho tho, ka ti ta hrawk. Min hnialin awmzia a nei dawn lo tih a hria aniang chu, ngawi rengin ka tih ang ang chuan a awm a. Ka naute thiannu designer Tluangi bulah chuan ka hruai a. Ani hi hlar lutuk ni lo mahse a thiam em em a. Designer a nih mai bakah hian makeup lam pawh a dawrah hian a tihtir nghal vek thei a ni. Audrey chei tura ka tih chuan a lam chu a hawi nghal a. Awi, i hmel a thain i pian a nalh bawk sia, model lamah te hian ka li tum ami? a ti hluai. Bawihi chuan nui chungin, A, ka ti mi vak lo, ka zei lo lutuk a, a ti sep. Nakinah ka kawr faktu tan min la tansak rawh aw, i thiam dawn tih ka hria, Tluangi bawk chuan a ti leh a. Min hman duh dawn phawt chuan ka hnial miah lo ang. Nui chungin Bawihi chuan a ti a. Ka van lawm, min tansak ngei ngei rawh aw, phur deuh chungin Tluangi chuan a ti hluai. Bawihi chu a lo bu nghat nghat. An inchei chhungin pawn lama awm turin min ti deuh tlat a, keipawh chu ka awm ve mai bawk. An rei reuh phian lehnghal, ka vei tawn chhen ringawt. Darkar khat dawn hnuah chuan Tluangi chhawr lai pakhat chuan lut turin min rawn ti a, ka lut nghal vat. Bawihi ka hmu chiah chu ka ding nghal chawt, a mawi tak zet. A makeup hman pawh chu natural deuhin a lang a. A sam chu a tikir deuh chiat a, a thlah tawp bawk. Kawrfual sen dang mawi zet a pian tilang chiang em em tu chu a inhmeh tak zet. A kawng fek rat mai te saw mit tla lek lova en vawng vawng tham a ni. Tluangi chuan, I mit kha tla nge aw? nui deuh rah rah chungin a rawn ti a, ka nui ve suk mai. En nin a har em a ni. Dawr atang kan chhuak a, party na hmun tur chu kan pan nghal a, engmah sawi lovin a thu ngawi tlat. Ka en zeuh zeuh bawk. Party na hmun tur kan thlen chuan motor atanga chhuak vatin Bawi awmna lam kawngkhar chu ka pawt hawng nghal vat a. A lo chhuah rual chuan a kawngah ka kutin ka chelh nghal vat bawk. A chhungah chuan kan lut a, ka thianpa Andrew chuan min lo lawm nghal hlut a. Ka bula kal ve hmuh chuan Tungei nula lo hruai hi a chhe lo hle mai a, a rawn ti sup. Audrey Zomuanpuii, ka PA leh ka bialnu ni bawk a nih hi, ka ti a. Bawi chuan rum em emin min rawn melh a. Mahse ka en let ve duh hauh lo thung. Wow, i thlang thiam hle mai, tih pahin Bawi chu a en a. Kei chu Andrew Lalsangliana ka nia, Lucas-a thian tha ber ka ni bawk, tih pahin chibai turin a kut chu lek chhuak a. Bawi chuan nui lui tih hriat zet a nuiin a kut chu pe ve mai a. Audrey, engtin nge he pa hi duh theih zawk? A thin chhe ropui sia, a vin vak vak thin lo che maw? Nui vur vur chunga tih chuan Bawi chu a ang hman zuai a, mahse lo tawng khalhin. Thu ho mai mai sawi lo teh, ka lo ti hluk. An ruah chu a nui hawk. Midangin an lo koh pen avangin keini chu min kalsan a. A kal liam ve leh Bawihi chuan, Eng thu ngei sawi kha, midang bulah dawt sawi tawh suh, i bialnu ka ni lo, a rawn ti hlak. Aw, ka bialnu chu i ni ngei sia lawm, nui chunga ka tih chuan a thinrim engmah ti thei si lo chu a inhum ruh vak ringawt a. Chutia kan awm reng lai chuan Rinsanga an ruak a zen chuan inbiak fal lawk a duh thu rawn sawi a. Bawihi amah chauh a kalsan chu ka duh lo viau. Mahse Rinsanga chuan a rei dawn loh thu sawi avang chuan Bawihi bulah chuan rei lo te ka kalsawn lawk tur thu chu ka hrilh a. Rinsanga hian sumdawnna bul tan ve tum a, ka thu rawn lak a duh lo ni. Ani hian a u ang tak takin min en a, kei pawhin ka nau angin ka en bawk. Kan inbiak zawh hnu chuan party na hmunah chuan let leh nghal vatin ka rin loh lutuk thil ka hmu vang chuan ka ding chawt mai. Lily chuan Bawihi a lo din chilh ran a, Bawihi kawr hma chu a lo berh nuai bawk. Lily chuan Bawihi chu a lo an khum nasa hle bawk. Hmanhmawh takin an lam chu ka pan nghal vat. Engvang teh hrepin nge ka hmeichhia hi i lo an khum ngam zawk? ka ti thut. Lily chuan, Engvangin nge ka ngam lo ang? Mi bialpa pawh tibuai hreh lo hmeichhe ler lutuk hi ka lo zil a nih hi, a ti vin tuar. Bawihi chuan engmah a sawi ve lo. Tu nge i bialpa chu? Hetah hian i bialpa an awm hrep lo ve, ka ti hrawk. Engtin nge chu thu chu i sawi theih zawk? Nang nen hian kan inzui nasa em em a, mite pawn an hre vek asin. Nang hi ka bialpa i nih hi. He nu hi rawn inla lo se chuan kan pahnih hian kan la inzui reng bawk ang. Ani hi a awm lo angai nih hi, tih pahin Bawihi chu khawih tumin a ban leh nghal a. Chutah Bawihi chu rawn che phatin Lily hmaiah tak chuan a beng thle sawk. Lily pawh chu a pai nawk mai. Nang hian min beng ngam vel a maw? tih pa khawih leh tum chu Bawihi chuan a kutah chuan lo man sakin a herh sak pawp a. Lily chu a ṭe chhuak thut. Ka ngawi char char a, a tawk tawh em em e. Nanga bialpa hi vawi khat pawh ka chhuhsak lo che. Chu lo ah i bialpa tia mite bula i chhal hian maw vawi khat pawh a ngaihzawng angin a la en ngai lo che. Chuan a kalsan chhan che chu ka hrilh ang che aw. Keimah vang a kalsan che ni lo. He i ze hnuai hnung zet vang zawk hian a nih hi a kalsan che. Kei chu min puh tawh suh. Vin hauh loin a sawi a. Lily chu a thlah nghal a, chhuatah chuan a tlu nghal nawk. Audrey Zomuanpui POV, Mister Lucas-a chu pehhel dan hram ka ngaihtuah a, mahse a har lam mah hret chu ni. Vawiin hi Zorina birthday a ni a, zaninah lawmna party a siam dawn a, kal ngei pawh ka tum. Hna ban hun chuan hmanhmawh takin ka insiam a, Mister Lucas-a chu a office atanga lo chhuakin amah zui tur chuan min ti ringawt a. Inhnial ka peih loh vangin company chu kan chhuahsan veleh taxi lahin haw mai ka tum a. Gate pawn kan chhuak chiah tih ah taxi lak ka tum chuan min lo dang ta tlat. Eng nge hriat leh tawh ni? Ka la haw theih loh tur thu leh hmun danga kalna tur kan neih thu sawi chuan ka hnial ve tlat a. Mahse han hnial eng ang mai la a tih tum chu thulh dawn lo tih ka chiang. Hnial reng duh lovin ka zui ve ta ngawt a. Ina haw tawh lovin kawr an zawrhna dawrah chuan min luhpui a, a hmel hriat sa ni ngei ang. Makeup te chu min hnawih mawlh mawlh a, ka kawr hak tura an thlan chu thuawi takin ka ha ve nghal mai a. Darthlalanga ka han in en chu ka inhai tep a ni. Keimah ka ang lo lek lek zawk. Ka pianna hnu lama mawi ka intih ve ber tum a ni ngei ang. Mister Lucas-a chu ka lam panin a lo kal a. Min hmu chiah chu a ding chawt. Min en vung vung mai lehnghal. Ka zak bawk si chu amah pawh ka melh ve duh lo. Tluangi lo tawng chhuak hlauh a, a hawisawn ve ta hram e. Kan kalna hmun tur chu kan thleng a ni ngei ang. Car chu hung thain ka awmna lam kawngkhar chu a lo hawng a, ka chhuak nghal a. A thianpa party siamnaah chuan min hruai a, a thianpa ni ngei tur chu kan lamah chuan a lo kal bawk. Inhmelhriattirna te a rawn nei a, Mister Lucas-a chuan a bialnu angin min sawi a. Ka lawm lo lutuk chu tih lan theih ni bawk si lo. Ka rilruin ka an khum hrep ringawt. A thianpa kalsawn hnu chuan kan pahnihin kan ding ran a. Chutia kan din reng lai chuan tlangvala naupan hmel tak hian Mister Lucas-a chu a fala biak a duh thu a rawn sawi a. A mitmeng atang chuan min kalsawn a hreh tih ka hria. Mahse ka ngaihtuah awm loh thuin ka lo chhang vat. A lo let thar loh tur thu sawiin a kalsawn nghal a. Keimah a ngawi renga ka din lai chuan ka hnung lam atang hmeichhe aw hian min rawn ko a, ka hawi vat bawk. Lily nen chuan kan inhmachhawn ran a. Aw, hetiang party ah te i lo kal ve ni maw? Ngeiawm zetin a rawn ti a. Chhan ka tum lo, ka ngawi reng a. I hna atanga ban i nih chu pawi ka tihpui khawp mai che. Tun ang laiah chuan hna hmuh mai mai hi har tawh bawk sia, nui sang chungin a rawn ti leh a, ka ner nang. Ani hian hna ka zawm leh tawh tih hi a hre lo a ni ngei ang. Tikha chuan mi bialpa lo tih buai pawizia chu i hre tawh ang chu tiraw? Nui hak chungin a rawn ti leh chuan, Tu bialpa nge ka tih buai pawh ka hriat si lo, dam dap hian ka lo ti a. Hmeichhe zak thei lo, i thil tihsual pawh i la hre lo a nia. I hna atanga Lucas-an a ban che pawh hi i phu tawk chiah a ni, a rawn ti leh that. Chutah Andrew chu ka bulah lo kalin, Hey, Lily, i dam maw? a rawn ti zang vah a, mahse a hmelah chuan a lawm lem lo tih hriat. Dam alawm, Andrew, he nu hi i sawm ve tihna em ni? Eng nge maw ka kal leh kal loh ah chuan a lo buai em em ni? Aw, ka khual tha nih hi, Lucas-a PA leh a A sawi zawh hmain, Lawkin thil hriat sual i nei nih dawn chu, he hmeichhia hi Lucas-a PA ni lovin a PA hlui zawk, mahniah khan a ban tawh lawm. Lily chuan a rawn ti a, Eng nge awmzia? Hriat thiam loh hmel zetin Andrew chuan a rawn ti a, Aa, thil hriat fuh loh vang a nia, mahse ka hna ka let leh tawh lawm. Miss Lily hian a la hre ve lo a ni maithei. Lily melh chung chuan ka ti a, Aw nih chu, a hrim hrimin khawiah nge Lucas-a hi awm? a rawn tih leh chuan midang nen an inbiak fal thu chu ka hrilh a. Veng tha rawh aw, in pa hi a ler viau a nia, nui vur vur chunga rawn tih chuan ka nui lui ve ringawt. Enga, in pa a? Lily bawk a ni, zawhna va han ngah tak. Umm, Lucas-a ka sawi na nia, hei hmeichhe tha lutuk a chhar chauh a, a chhuah mai ang tih ka lo hlauhpui a nih hi, Andrew chuan a ti sup. Midangte chuan an lo koh pen leh vangin a kalsawn a, chutah Lily chuan thinrim takin, Nang hian Lucas-a hi i bialpa angin i lo sawi vel a maw? I va han ngam zawk ve. Nang ang hmeichhe low class lutuk hian ani ang hi chu i phu lo tih hria la, kalsan vat ang che, ti tuar pahin a wine ken lai chuan min rawn theh thawt. Ka kawr hma chuan a kai nuaih bawk. I chan tawk chiah nih kha, i nihna hre chiang hle rawh, Lucas-a hi ka ta nih hi. A tih lai mek chuan Mister Lucas-a chu lo kalin ka bulah chuan a rawn ding nghal a, ka thlavang hauhin Lily chu a vin hrep bawk. Lily chuan min rawn ben a tum a, che ve phatin a hmaiah tak chuan ka beng sawk. Min rawn khawih leh tum rual chuan a kutah manin ka herh sak leh pawp a, a che reng ngei mai. Ka thlah hnu chuan chhuatah chuan a tlu nghal nawk, mite lah chuan min en thup bawk si. Rang takin pawn lamah chuan ka chhuak a, Mister Lucas-a hi ka hnaih tur a ni lo tih ka hre chiang lehzual. A nih loh chuan khatiang kha ka tawk leh lo ang tih tuin nge hria. Pawn lamah ka chhuak fel chiah tiin ka ban bula min rawn vuan tun awm avang chuan ka en a, Mister Lucas-a leh bawk a ni. Min vawnna chu thinthlak ka tum a, min vuan nghet lutuk mah mah. Min thlah rawh ka tih chuan hria angin a awm lo. A motor awmna lam chu min panpui a. A motor zawn kan thlen chuan min thlah chiah. Min vuan nghet lutuk a ka kut a mu chum chum thei. A rual a haw duh lo viau mai la, duhthlan tur ka neih miau lo vang chuan a motor ah chuan ka chuang lut a, a tlan chhuak ve nghal mai bawk. Mitchhingin party na hmuna thil thleng te chu ka ngaihtuah chhuak a, ka inhum ruh vak. Kawng sirah chuan motor a ti ding a, ka melh nghal vat. Enga ti ngei din? ka tih ha chuan min rawn melhin, Ka bialnu ni rawh. A rawn tih chuan ka rin loh lam daih a sawi vang chuan ka meng kawk. Ka duh che Audrey, ka hmuh hmasak ber ni atang tawh che khan ka ngaihtuahna i awm char char a, ka bula awm reng tur chein ka duh che, thu tak zetin a rawn ti a. Sawi tur ka hre lo, ka beisei loh lutuk thil a rawn sawi vang chuan ka ta khur ru der der a. Ka mal chunga ka kut dah pawh chu ka hum tawm tlat bawk. Min chhang la, beisei nei zeta rawn tih sup chuan ka thaw chhuak hawk phawt a. Nang leh kei chu a theih lo ang, ka ti hap. Engvangin nge theih lo ang? Ka duh che a, nang pawn min duh tih ka hria, ziap tum duh suh. I mitmeng atang hian ka duh ang chiah che hian min duh ve tih ka hmu thei sin, a rawn ti hrawk. Ni lo, i hriat sual a nih chu, nang hi ka hnathawhna ka boss ang bakin ka en ngai lo che. Ka tih leh chuan a nui ro hawk mai. Dawt sawi suh, dawt sawi thiam ve lo. Nang hian min duh lawm, zep loin inpawm mai rawh. A rawn tih chuan ka sa ve ta phat. Engmah zep tur ka nei lo, nang hi ka boss angin ka en che a, thil dang engmah a awm lo. A awm ngai bawk lovang, ka ti ve hlak. Tunah i chhanna ka mamawh lo, lo inngaihtuah ang che, a ti hluk. Inngaihtuah ka ngai lo, ka chhanna tur che chu a ngai tho a ni, ka tih chuan nui sukin. Ka bialnu chu i la ni ngei ang, a ti sup. Motor chu start in kan tlan chhuak zui leh nghal a. Kan in kawtah chuan a ding a, chhuah nghal mai ka tum chu a lamah chuan min pawt hnai hrawk. Ka hmuiah chuan a rawn fawp ngawng ngawng mai. Che loin ka dawh reng a. A hnuah min thlah in, Lo in ngaihtuah ang che. I nunah pangngai taka lo luh ka dil che a, tumah thil ka dil ngai lo. Tha taka min chhang lo anih chuan maw? Tih luihna hmangin ka rawn lut tho ang. Ti sup pahin ka hmuiah chuan a rawn fawp leh zeuh a. Thinrim taka enin, Ka nun ania ka thu thu, i nunah chauh khan buai rawh. Ka nunah hian rawn inrawlh tum tei vet suh, ti hlar chungin ka chhuak a, kawngkhar chu na zetin ka khar bawk. In lamah chuan hmanhmawh takin ka pen lut a, ka nu leh pate bulah chuan ka haw tlai tur thu chu ka hrilh lawk sa vek avangin min lo mutsan tawh thung a. Kei pawh chu ka room lamah lutin ka thawmhnaw te chu phelhin ka intifai zung zung a, khum lam chu ka pan nghal a. Khuma mu chung chuan Mister Lucas-a thusawi te chu ka ngaihtuah let a, a ti tak tak ang nge min fiam kual mai mai zawk ang le? Muthilh ka tum pawn ka thei thak lo lehnghal, amah avang vek kha a ni. Ka hnathawhna hmun ka thlen chuan Mister Lucas-a chu lo la thleng lo a, vawiina a hun neih dan tur te chu ka en zung zung a. Dar sawmrik dawnah chuan a lo thleng a, coffee la turin min hrilh supin a office ah chuan a lut nghal a. Coffee chu kengin a office chhungah chuan ka lut a. Vawiinah meeting a neih tur thu te hrilhin chhuah nghal mai ka tum chu chhuak turin ka la ti hauh lo che a rawn tih nghut takah chuan phur lo deuh chunga hawi lehin mamawh dang i la nei em ni sir ka tih chuan min melh run runin ka zawhna che kha lo inngaihtuah turin ka tih che kha chuan ai tia min chhan chuan ka lawm dawn hauh lo bawk a tih chuan Ka sawi chian viau kha nang hi ka duh lo che ka ti nghat. Mahse ka in ka duh thung alawm, tha taka i nuna lo luh ka dil lai che hian min hnial lovin min pawm mai rawh. Chuti nih loa min hnial tlat chuan engti kawng pawhin i nunah hian ka lo lut tho tho dawn. Tih luihna hmang pawhin ka lo lut mai ang, pawi tihna ka nei lo. A nih loh chuan tha takin min pawm mai rawh, kiai suk chungin a rawn ti a. Chhan inah pawh ka en tawh lo ve. Ngawi rengin a office chu ka chhuahsan hmak. Engmah inzawmna kan neih hma ho atangin a thuhnuaiah min dah tum lutuk te hi ka ngaih thei der lo. Chuvang a ni ka hnaih duh miah lohna chhan pakhat chu. Tun thlengin ngaihzawng ka la nei lo. Ngaihzawng ka neih ve hunah chuan mipa innghahna tlak tak neih hi ka tum thin. Chutiang mi chu Mister Lucas-a hi chu a ni teh meuh mai. Mahse a ni leh kei chu a theih ngai dawn lo. Lo inngaizawng ta teh reng pawh ni la buaina bak hmachhawn tur kan neiin ka hre lo. Meeting nan minute sawm chauh a awm tawh avangin Mister Lucas-a chu ka hrilh a. Office atanga chhuakin meeting hall lam chu kan pan nghal a. Mister Lucas-a sirah chuan thu in a thusawi te chu ka lo ngaithla ve kar a. Ziak tura min ti piang te chu ziakin ka lo chhinchhiah zel bawk. Mister Lucas-a chu tawng lovin ngaihtuah muk hmel zetin hma lam chu a melh ngur a. Meeting an zawh meuh chuan lunch ei hun pawh pel duai tawh. Ka ril ṭam zia lah chu. Office lam panin ka kal hmasa leh te te a, ka note ken te chu dah ṭha in thil ei tura kal nghal mai ka tum chu ka table a phone chu lo ri a, ka la leh phawt. Mister Lucas-a lo ni. A office a lut turin min ti a, ka ril a ṭam tawh sin le. Ka va luh chuan coach ah chuan hahdam hmel zetin a lo thu awn duai a, min en reng bawk nen ka lai tak zet. Mahse lai anga lan ka duh hauh lo thung. Sir, enge ni ta? En let ngar chung chuan ka ti a, Thu rawh a tih chuan thil ei a hun tawh sia ka ti sep, zep loh chuan ka ril ṭam tawh lutuk hi ka tha khur ru der der tawh hial a ni. Ka hria, thu phawt rawh a rawn ti leh ta hluk, thin chhe si. Muang changin a hma zawnah chuan ka thu thla a, min la en vung vung leh nghal. Rei vak loah chuan kawngkhar chu an rawn kik ri dat dat a, Mister Lucas-a chuan lut turin a ti sup. Eitur a lo order chu niin amah chu ka en haw. Ei rawh a ti sup. Sir pawn lamah ka ei thei alawm ka tih chuan umm mahse i ei turin ka chah sak che nih kha kan pahnihin kan ei dun ang a ti bul hmuk. Ka ril ṭam tawh bawk nen hnial zui duh tawh lovin ka ei nghal a, a tui hlawm em em mai lehnghal ka ei tam ngang mai. Ka ei zo ka hawi chhuak chu Mister Lucas-a chuan hmuhnawm tih hmel takin min lo en reng a nih chu. Ka ei thei deuh a ti pawh niang, a ho emai, ka ril ṭam ve ni mai a. I ril a lo ṭam tawh awm hle mai, vawk ang maiin i hap buan buan mai a, nuihza insum zetin a rawn ti a. Ṭam tawh e, ril ṭam a hun tawh alawm, ka tih chuan a nui chhuak hawk mai. A nui mawi em em mai lehnghal. Ka lo en rei deuh a ni ngei ang. Min en reng chuan ka lai dawn asin. A tih chuan ka harh chhuak thut a, hmun dang ka hawi sawn nghal vat. Kan eina hnu vel tih fel ka tum chuan min lo dangin tifaitu tur an lo kal dawn, engmah ti duh suh a rawn tih chuan ka dah ve mai bawk. Thu tak deuh zawka min enin ka zawhna che kha lo inngaihtuah chiang ang che, tunah tut tuta min chhan a ngai lo, mahse kar lehlamah chuan min chhan ngei ka beisei nia a ti a, ka chhang lo. Ngawi rengin office chu ka chhuahsan a. Kar thar kan chuang kai a, Mister Lucas-a chuan min zawt nawn leh tawh lo. Lunch kan ei dun ta ziah a, a theih ang angin min ngaihsakna ti lang thin bawk. A ni telin ka duh zual telh telh a, ka rilru hi ka hrethiam teh nuaih tawh lo. Vawiin hi kan company kum sawm tlinna a ni a, zaninah hian party lian tham zet a awm dawn bawk, kan phur tlang tawh viau hlawm. Party na hall tur pawh chu an chei a, engkim mai chu a fel fai thlap a, a changkang em em bawk. Vawiin chu hnapana hun hmain hnathawk ho chu kan haw vek dawn a, dar thum a rik chuan hmanhmawh takin in lamah chuan ka haw nghal a. Mister Lucas-a'n min thlah tum na chungin a buai em avangin ka hnial a, min ti lui em bik lo. Ani hi chuan a bialnu enin min en a, mahse chhanna ka la pe lo thung. In ka thlen ve leh room lamah inthlak turin ka kal nghal vat a. Ka chhuah leh hnuin ka nu eirawng bawl chu ka pui nghal vat bawk. Kan zawh fel deuh hnuah chuan ka pa chu hna atangin a lo bang ve nghal mai a. Zan lamah kalna tur te ka nei vangin nidang aiin zanriah kan ei hma a, zanriah kan ei khamin ka nu chu ka tihfel pui leh sawk sawk a. Thleng ka sil tur chu, Han insiam rawh, hei chu ka lo ti ang, i tlai lutuk palh ang, a rawn ti a. Ka hmanhmawh bawk nen hnial zui lovin ka room lamah chuan insiam turin ka lut nghal a. Ka thawmhnaw hak tur pawh a thar hlak a ka ṭhui tir a ni a, Mister Lucas-a'n a hma min hruai tawhna tluangi kha ka ṭhui tir a, ka duh dan takin min ṭhui sak a, a kut hnu pawh a mawi phian bawk. Kawr ha hmasa lovin makeup te chu ka inhnawih hmasa a, ni dang aiin makeup pawh ka hmang uar deuh. Ka sam ngil leh sei hniang mai chu ka thlah tawp a, hmanni deuh khan a rawng ka ti danglam a. Inhmeh ka inti hle bawk. Makeup te ka inhnawih zawh hnu chuan kawr chu ka ha nghal a, kawr fual sen no a ke rek thleng a fual a ni a, ka pian a ti lang chiang em em a, a rawng pawh ka vun nen a inhmeh hle in ka hria. Ka insiam zawh hnu chuan ka room atang ka chhuak nghal a, Mister Lucas-a'n min lo lam dawn tih kan sawi tel hram ang e. Inhnuai lamah chuan ka chhuk a, Step a ka pen thlak lai te chuan ka nu leh pa te chuan min lo en reng. I va mawi em em ve, ka hai dawn che lawm mawle, ka nu chuan a lo ti hluai. Ka pa pawh chuan, I mawi lutuk ania ka fanu, a lo ti ve bawk a. In atanga ka chhuah dawn chuan ka nu chuan fimkhur turin min chah mawlh mawlh a. In atanga ka chhuah fel hnu chuan gate bulah Lucas-a car lo ding chu ka hmu nghal zat. Ka chhuak tih hriain kawngkhar chu hawngin a lo chhuak ve nghal a. A chhe lo tak zet a ni. Coat dum dak nalh zet hi ha a, amah palianin a hmeltha bawk nen a inhmeh hle a, a sam chu tlemin a ti phir deuh a, a lang pa tak zet bawk. A lam pan chuan ka kal a, min en reng avang chuan ka lai tak zet. A zawn ka va thlen pawh chuan engmah sawi loin min melh vung vung a, Kal ila ka ti sep. Chutah nui suk chungin i nalh hle mai a ti sup a, lawmthu te ka hrilh hnuah chuan kawngkhar min hawn sak a, ka thut luh hnuin a rawn nem khar leh dup. Driver side lamah chuan kalin a rawn thu lut ve nghal a, kan tan chhuak nghal a. Motor khalh pah chuan min en leh zeuh zeuh thin, a nui leh suk suk thin bawk. Zanin chu i nalh zual tak zet a ni, a rawn tih chuan chhan ngaihna pawh ka hre lo. Lai deuh chungin ka nui sei ringawt. Ka mal chunga kut a rawn dah chuan ka phu deuh zuk. Zaninah chhanna ka duh dawn a nia, a rawn tih sup chuan Eng maw? ka lo ti a, ka hre lo der a ni. Engtin nge ka chhan ang? A ruk chuan ka duh ngei a, hnialna pawh ka nei hran tawh lo. Khami hun chhung zawng khan a theih ang tawkin min ngaihsak a, mipa rintlak tak a nih zia pawh ka hre chiang tawh hle bawk. Mahse zanin tut tut a chhan chu ka la inring hman lo tih lah a dik ber ang. I hria tih ka hre chiang a nia, hriat loh der vel kha tangkai lo. Zaninah ngei hian i chhanna ka hre duh dawn a nia, a rawn ti thum leh sup. Ka khur der der tawh mai. A hmun kan thlen chuan a chhung lamah chuan kan lut nghal a, a chhungte awmna lamah chuan min hruai pheiin in hmelhriat tirna te min neihpui a, ka zak ang reng hle. A nu leh pa te chu an fel hle a, an nelawm em em bawk. Nau pahnih nei a, phir niin Jennifer leh Jasmine-i te an ni. Phir tih takah an in ang hle a. An hmeltha dun em em bawk. An felin biak an nuam dun hle a. Jennifer-i zawk chuan, Ka u bialnu hi ni daih mai la, i hmeltha bawk sia, i fel hmel ropui bawk si, a rawn ti hap. Chhan ngaihna ka hre lo, ka lai lutuk chu awm ngaihna pawh ka hre lo. Ka hmai te chu a sen ṭawn ṭawn thei. Chutiang an sawi ngai lo, a zak a nih hi, a hmai a sen vek alawm, Jasmine-i chuan a rawn ti nghal vat. Awi, ka hmai chu ka dawm nghal vat, ka zak lutuk chu khuk ral daih mai te ka chak rum rum. Mister Lucas-a lah chu a lo nui ruh ruh leh nghal, ka melh rawm rawm ringawt. Party tak tak an ṭan hmain thusawina hun te an nei a, Mister Lucas-a pa chuan thu te a sawi a, a hnuah Mister Lucas-a chuan a sawi ve leh bawk a. An company hming J&J tih chu a naute hming chawia a phuah lo ni a, a naute hmangaih zia hriat thei. Tunah chuan ṭhalai hlang deuh kan awm tawh a, Mister Lucas-a nu leh pa te pawn haw tawh a, a naute rawn la awm ve reng a. Mister Lucas-a chu midang biain a buai a, a naute nen chuan kan inkawp chawt bawk. Kan titi tlang thei viau bawk, kei aiin kum hnih chauhin an naupang. A tlai ve deuh tawh vang chuan a naute pawh chu an haw a, kei chu Mister Lucas-a la buai deuh vangin ka la haw lo thung. Kil khata ka lo thut mai mai lai chuan waiter pakhat hian intur a lo keng a, ka dang a ro tawh bawk nen eng nge nih pawh hre chiang lovin ka in nghal a. A thlawm dep dep avang chuan juice pangngai ni turah ka ngai a, mahse hnuah chuan ka lu rawn hai muai muai a. Ka mut lah chu la chhuak em em zui. Chutia thei leh thei lova ka lo men diar diar lai chuan Mister Lucas-a chu ka hmaah chuan a rawn ding a, mit ti zim sunin min melh ngur bawk. Engei in? a rawn tih nghut chuan Theitui tiin rang zetin ka lo chhang a, min rawn awm hnaihin min hnim nghal vut vut a, chutah Theitui ni lovin uain a nih hi in a rawn tih chuan ka lo nui sen sen ringawt. Min kai tho va min kalsawn pui a tum chuan. Ka lu hai lutuk chu ka kal tha hlei thei der lo leh nghal a, phun hluk chungin min pawm kang nawlh a, a office lamah chuan min pawm chho a. Kawngkhar ru ka lo awm reng chu niin a chhungah chuan min pawm lutin khumah chuan min nghat a. Ka ham bai bai lai chuan ka zawhna chhanna kha min pe tawh la, a rawn ti thum dut. Ka mut a chhuak si, muthilh tuma ka chhin diar diar lai chuan ka mutna atanga min tung tho nawlhin min thut tir a. Ka mut a chhuak ania a ka tih chuan min chhan hma chu i muhil thei lo a ti sup. Enge ka chhan dawn che ka ti leh a, ka duh che chuan nang hian min duh ve em a rawn tih leh chuan umm ka duh che lawm ka lo ti let vat. Ka thil inin min hneh mah mah ni ngei ang zahna em em ka nei lo. Lucas Hmingthanzuala POV A thusawi chuan ka chhungril thlengin lawmna min thlen a ni. Ani hian min duh a, tunah chuan ka ta, ka hmeichhia chauh a ni tawh ang. A nuna mipa awm chhun ka ni ngei bawk ang. Sawi tha leh rawh, ka ti sup. Ka duh che, nui sei pah chuan a rawn ti a. A thil invang a ni ngei ang, zak hmel pawh pu hran lo. Ani chuan nang hi ka bialnui ni tih hi i pawm ang tiraw? Ka tih chuan a bu nghauh nghauh. Ka duh tawk der lo. Tawngkaiin sawi rawh ka tih chuan Umm ka pawm i bialnu chu ka ni ang a rawn ti a. I thusawi kha hre reng ang che, nang hian min duh thu i sawi a i sut leh thei tawh lo. Tun atang chuan inngaizawng dik tak kan ni tawh bawk ka ti sup. A mitmeng harh fim lo tih hriat lutuk a meng si sap chung chuan min en let ve kar a. A irhfiak leh ek ek thin, a biang tai tek te leh a hmui vam hap mai te chuan a ti duhawm zual ngawih ngawih. A hmuiah chuan ka fawp vawng vawng a, min chhang let lovin a lo dawh mawl tawp. Ka in la hranga ka en chuan a lo muhil daih chu lo niin ka nui chhuak hawk ringawt. Hetianga ina haw ka phal lo, a nu leh pa te harhfim lo a a hmachhawn tur chu ka duh hauh lo bawk. A chhungte chu ka be ta tawp a, chhuan lam eng eng emaw siamin a lo haw theih dawn lo thu te ka hrilh a. An ni pawh chuan an lo rem ti ve mai. An fanu hi mi fel tak a ni tih an hre chiang bawk aniang chu rinhlelhna awm miah lova an lo pawm thlap dan a. Khuma mu chu ka en reng a, a hmel tha tak te hi en nin a har a ni. Ka kawr hak te chu phelhin a bulah chuan ka inthawlh ve nghal a. Min hnaih thei turin ka lamah chuan ka pawt hnai hret bawk. Ka ban kham tirin a rim nu zet hip lut vang vang chung chuan ka chhing ve nghal a. Dim taka ka ban dahsawn tun awm avang chuan ka harh hlawl a, ka mit erawh ka la meng duh lo thung. Zawi te tein a phun sep sep reng a, a sawi erawh ka hre thei lo. Khum atanga thawh chhuah tum chuan a banah man lawkin ka pawt mu leh nghal vut a, a lo inring lawk si lo nen a ṭe ṭhat. Tunlai chu ka hritla ang zual lutuk a. Ka aw hi a dik lo em em a, ka record pawh a mumal lo deuh maithei a, min lo hrethiam turin ka rawn ngen leh cheu a ni e.